Samuel le khabu pani na bung som pakhat na tin heti hi ania kum alovea lalte indo tura an chua thin lai hun chuan Davidan Joab chu atira ami tele Israel mi zong tenen tin amona thla te chu an tiborala raba khua an huala Davida ero chu Jerusalema a oma tin heti hi ania tlaine ma chuan a khumata Davida chu athova lal inchunga a hankala tin inchunga tang chuan meiche pakhat in buallai hi a han mu a chu meichia chu mel thatak ani tin Davida chuan mi atira chu meiche chanchin chu azo fi atira tin Eliama fanu Batsebi hitmi Uria nupui anilomni anti a tin Davida chuan mi atira an hruaita a tin anen chu awathlenga alo mutpuita a fello lai tak ani a tin a in lama a hole ta a ti chuan meichia chu alo rai ta a tin nau kapai ta ti in Davida chu a hril tira tin Davida chuan Joab anhena hitmi Uria chu ka hnena hankal tiro ti in acha a tin Joab chuan Uria chu Davida hnena akal tira tin Urian anhena han thlen chuan Davida chuan Joab le mi te chu enge an ana in dona te enge an anti azota tin Davida chuan Uria hnena I in lama hola ike te zuk silro ati a chuti chuan Uria chu lal inata chu achuaka tin lal chuan eitur te in a umzuya nima sela Uria chu apu chi a hlo ho te zinga lal in kong khar bula chuan amu ve tamaya a in lama chuan a ho talova tin Davida chu Uria chu a in lama a holo ti in an han hril ve le chuan Davidan Uria hnena khoilo ni hongi ni lom ni enga tinge I in lama I hon lo ati a tin Uria chuan Davida hnena pathian bom te Israel te le Juda te chu buka an oma tin kapu Joab le kapu mi te chu ram hnuaya anin kula kei ka ina hongin ke in ka inanga kanupui hnena kamubi kangmo inun na le itharau nun na chalin ka soye chu katilo topang ati a tin Davida chuan Uria hnena voina po heta omla naktu ka ikaldon nia ati a chuti chuan Uria chu Jerusalema chuan chu minile atuka po chuan omta a tin Davida chuan akova ama a chuan a ein a ina atirui ta der maya tin tlai lama chuan a in lama holovin apu chi a hlo te zinga mutur chuan a chuakta a tin heti hi ania atuk zinga chuan Davida chuan Joab chu lekha athona Uria chu akentira tin lekha chuan Uria chu ral zual na lai bera maton tir ula an tha athi hlaunan thla thlamru ti in aziaka tin heti hi ania Joaban khua chu a hual vel lai chuan mi huai omna nia hriata chuan Uria chu atantira tin khua ami te chu an chuaka Joab chu an beya mi then khat Davida mi te zinga mi nge chu an thia tin hitmi Uria po athia chuti chuan Joab chuan mi atira in do chungchang thulam zong chu Davida ahrila tin amitir chu lalhnena in do chanchin zong isoizo a athina ur thut maya enga tinge beitura chutianga khobul loka in kalmai kul atangin an kap mayang cheu ti in khelom ni Jerubeseta fapa Abimelek kha tuin nge that kha burot somna lungchung nungzok meichia in kul atangin achunga azuk thlaka thebesa khan athia ni lom ni enga tinge chutianga kulbul loka in kalni ati chuan ichi a hlo hitmi Uria po kha athia sin tiang che ti in arila chuti chuan a mitir chu akalta a awathlenga Joaban atir chan zong chu Davida arila tin amitir chuan Davida hnena mi te chuan minron nora phula minron beya tin keinin an kholu na kongkhar thleng rokin kan norta a tin kap tu te chuan kul atangin ichi a hlo te chu an kapa ti chuan lal chi a hlo then khatte an thi a
tin ichi ahlo hitmi uria po kha athi asin ati a chuti chuan Davida chuan amitir hna chuan Joab hna chuan heti hian vatiro heng hian iril ru tilom lo chuang su se khandai chuan atuama a thlei si lo nasale zualin khuwa chu bei ula ti chero u ti in fuiro ati a tin uria nu pui chuan apasal uria athi ti alo hriat chuan apasal chu asuna tin asun hun bi apel hnu chuan Davida chuan a in lama hruai tira anupuya aneita a fapa ahin saka nima sela Davida thilti chuan lalpa atilung nilova